munzoval rual PASALTHA THANGSÈLA then som ni pakhat na Ziaktu Zela Bawitlung munzo kotlang valtele seipui kotlang valten seipui khuanan kaile meu chuan kot chualung do chuan PASALTHA THANGSÈLA chuan ti hian bo hla chuan cham veng maya khuanan kala khan rim nampa atlune bana hrethir ban mo telulu shan thangwala tia han cham lia ta ka chuan seipui nu naw te chuan a o chula hre thang hau lo ma se mi pakhatan chuan tu o nge ni achiang em thunga sangpui chuan chu PASALTHA chutia ni tamaliam ma a o han hrele tamai chu magatina ril ru po a phok lek hle maya an ngai tu chian chuan chu PASALTHA chu khuanu vo bi kani zia po athin lunga chuan a chiang kuar hiala lalu ka tangte zolbuk lama tangte chuan bola cham le silai thom nen chuan chu kho chung chu athom hian an thom me pani bera naupang tual chai te po pol bi ka in siamin ke munzo wal rual ke THANGSÈLA munzo tlangwal le PASALTHA te ming chu lamrik lo lai reng hi an nei lova patren khat te chuan anjubel puin kot chualam chun pan truanga chu anju put chua te chu tlangwal te kianga chuan wa ngatin chu rammu chuak tlangwal te chuan an lo khon ve thunga then khat chu cholbuk te zarin an bok zala an lim thom chu anamep hle ani silai ri le bo hlacham ri re lova chu zana meu chuan kho chung lam po chuan mutan tum hau lo ti an thom atang chuan a hriat ani sangpui po lalfanu chuan a ron sawm awangin lalina chuan arke ziak an PASALTHA te ban tur pu chain an phe ve zaka chung nula pahnih te thinlung chu hlimna chuan a khatani ti an hmela chuan a langani ma se engwanga hlim em ngen ni chu tunan hriat pui hau lo thunga chung rammu chuak te zinga chuan an hmangai an thinlung kol tu te ve an tel ve miau awangin hlim taka in puat cha sot chu an ti mak moni hun chuan tu ma ngak lova adin miau silo wang chuan kol kila chuan chhun lam ti moi fam kim tu chu aron chuak don ti hriat tak hian kol kilvel te chu aron sen phu to maya khodaya munzo tlangwal te le seipui tlangwal te chuan nasale zol chuan thom chu anan chua kho chung lam thom po a thame me hle ani THANGSÈLA te ho chu valupa le PASALTHA ten ma hruain kho chung lam pan chuan anin oilu tamep maya kho chung lam atang po chuan nula ten arke ziak nen haileng no le fen thlir mang te chuan zutui tling choi chungin an PASALTHA te tok turin an ron pen chuak ve hai boka seipui kho chunga lusun na chu mi pa te ro pui nalan chuan nia chuan an lusun na te chu da thain lom na ni ti chu tu manan hai lova hlim lo fa reng hi an om lo mati mai turin an tho thanga thain an chevel chu hmu nom mani chutia hlim le lom tlang taka seipui nula te nena ananin tok chia chu mi pui thom chu khuai rawang mai hian ari mep to maya sangpuin THANGSÈLA arke zia ka han ban chia chuan a mel chu a sen ve trana chuta THANGSÈLA hriat tok lek chuan PASALTHA damin kanin mule chu kavan lom te lulem a han ti sap lai chuan THANGSÈLA mit le sangpui mit meng moi tak mai chu in tok ngalin chuta sangpui chuan kanin lama nang le sai ranga chuan tuk thuan in ei mai don nia a han ti chuan THANGSÈLA po chu lo nui sukin sangpui kalome nia iphal phot chuan inina chuan kan ron ngatange tina lo chang ve a lalmulan thlen chuan seipui lalpa chu luka sanga ron ding chuakin o han then khuk nu chuan ti hian atia khaile tlangwal mun ngak te khan setlat muala ka se patla thin kha wahling ula kho chunga ron kailu tang cheu man mo tak
khan han phet lung hal te un a han ti chuan tlangwal mun ngak te chuan setlat mualam chu an pan ngal sung maya karlova ko chualama tang chuan tlangwal te churon ho luin an selin chu aron chailu talai lai maya laltul aron thlen chuan sado chuan ati turtia a han dot zau nu chuan silain an ka phlum ta chuti line an upamin vok sum ruk zet to chu pathloi rul ho chuan an lo khong thlu ve me boka chuminia seipui khalim na chuan hai lima tiat nge yang le lalin lu ka sanga chuan pasal tha rum vunga chuan khaile munzo tlangwal te kha seipui kha tlangwal le arem changa piang khan tuk thuan ei turin ho pui ta ula arang theyang bera lalmu lampan le ni se tlailu tuk lovin ruaikil kan tum don nia a han ti chuan sangpui chuan sai hranga le thangsela chu an bana chuan vuan chatin in lampan chuan a hnuk deuh hlok maya chu sai parin alo hmu chuan lo nui varin lim takin in chung lampan chuan a kal ve ta seipui kha chunga chuan naupang limro le chai thom ba ka misang lam hla le misang telam thom rol ne na ri hat that thom chu hriat tur le hmu tur hi a om renga an milulak te chu adana turan siama chuan an da tlar dul mai bok nen chutiang ni chu an tan chuan ton tur wang e mani lim le lom takin chumini chu an hmang liam ani tareng maya zan lama po thangsela te ho chu sangpui ten lama chuan zan tum to in lalfanu po aron chuang kai ve boka chu zan po chu khamlo taka hmang zovin zolbuk lampan chuan munzo tlangwal te po an trin ve sang hloma chung munzo tlangwal te le seipui tlangwal ram mu te chu mun humang lawan ni boka zan rei po menglo chuan ma taka an mu hil tlang ta thangsela po chumi zana tui taka mu chu engemo ama ti har tu om tlat chuan a hria engin nge ti har ti ngai tu ngial po chuan enge ni thei tur om chu hriat thiam harati hle mai ngun thlu taka benga chit po chuan ama ti har tu tur ni om khopa thom beng ver hriat tur chu om hau silova chutia muthil le tuma hanin le thok lai chuan veng mong lama vok nge ruai thom le sa tlae tiaron au thom churon chuakin thangsela churang zet chuan in per tho nga la bobel chu sai hrang anen chuan an bo liam rual zok mai ni an thlen in lam churang takapan ngalin an silai le fungki ba ka ipte pui chu man mo zet chuan an la sang pui po thoma hriat rual chuan rang taka tho ve ngalin thangsela te bung ruwa chu lak mai thei tur chuan alo da mecher po chit mai thei tur chuan alo chhop sak diam bokani thangsela te thian du naron thlen chuan thangsela chuan sangpui tapama chawlo thu chu makti zet chuan enin sangpui I hlau deuh ni a han ti chuan sangpui chuan nui ver chung hian pasaltha ioma enge ka hlawang hetia ichet ol samnana ka lo ti lo chuan kan thlen in nula chu amonga rit lutuka tin min soi zui du mai dona sin a han ti chuan thangsela chuan sangpui I fel hle mai mi pa te tan chuan tiang mei chatang kai hi an hlu thina sin a han ti sap ta ka chuan sangpui la chuan mai maya ke chu tu tan ma ka hlu ve lo ve ati lai chuan thangsela chuan a biang han piai zau pa hian ani chuan lo mu phot mai te mun mui to that lo chuan I jing tho kan be thangam don lo che sin tia han fiam zau ta ka chuan sangpui po chu nui arin ani pasaltha fim khur takhano ati ta ka chuan thangsela le sai hranga chu chak zet thian sapuin vokaron lak na lam hoi chuan an liam ta voka a hmunan zu thlen chuan thangsela chuan vok nei tu chu kan ma liam an om toem tia han zo chuan tu man la ron lang lo zan rei lamani towa an hre lo po niange a han ti chuan thangsela chuan ani kapi kan liam to thu hi ilo hril hredon nia
kan hnunga local te chu film khur takin ron kal ro se tin sapuin vocaliam puina lama chuan aliam ve ngala sai ranga po chuan ngoi rengin azui ve ngal phat mai boka THANGSÈLA te thian dun chuan thui tak sapui hnun chui hnu chuan sapui chuan a vok lak chu a hne so hle ti a hnu ma tang chuan a hriat theia sapui hnu chu ngun taka an thian dunan han bi chian chuan a te lo hle ani ti po an hre the ani THANGSÈLA chuan sai rang hne la chuan lompa hei kan khoram hriat lova kan chetla don chu nia engpo lo thleng se film khur taka chet la kha a thanga ye a han ti chuan sai ranga po chuan adi khop mai lompa film khur takhano midang in miron fin main asa se hi chu mani tum teang a han ti chuan chung thian dun te chuan malam chu pan le zarin thui fen kal le nu chuan sapui vok ron la tu vok pun lai chu sapui dang ina chu pui ti hria tak hian a thom an hretatlat maya THANGSÈLA te thian dun chuan han ngai thawang wangin THANGSÈLA chuan zanin zet chu awa chang chiat thlak don ve mole a han ti bal chuan sai ranga po chuan lo nui su pa hian aningot te take ma se vokhi kan lak sak nge chu ngai ni chuti lo chu seipui khotlang te min hmu dan hi adang dai donin ka hria ti pa chuan han nui kura THANGSÈLA po chuan han nui hak pa hian nia han tum chin pawang miang ti pa chuan sapui pahnih sain chu thom om nalama chuan an kal le ta a hnunga kal sai ranga chuan a ril ruin mi huai sen tak chui lo ni hi engang takin ifa te hian i ziaron phokang mo ti ril ru nau chung chuan THANGSÈLA hlat hau si lovin a hnunga chuan ke chhep ve chata chutia THANGSèLA ten sapuyan hnai deuh ta ka chuan THANGSèLA chuan khaile lompa kan tum ve hi thel thiang ani lo ni o thilo ma se in ngui ban na chi ni don hau lova an pahnia kan that thei lo ni poin zanina tan chuan asa se kan lak hrim chuan kan tol kir san don nia chu a fu zok po karinge a han ti chuan sai ranga po chuan ani chuan muang man kan ni lo ni chu khonge a tula ni le kanin chap char lo mai tu la ni a han ti chuan THANGSèLA chuan man mo hau lo hian sapui lam chu a hnai ta hriawa chung sapui pahnih te chuan meichher eng kung noya chuan an sain chu ban sanin THANGSèLA te thian dun lam hoi chuan an ronin herta vut maya meichher eng noya chuan chung sapui pahnih te chu an trial ruk mai sia an meiti vial ngul pa chuan an room ta hem mai le midoi zep deuh tan chuan an lama ke che chu a har hle to turania ma se tuna sapui ma ding tlangwal pahnih te hi chu sa le ral ma kher zong an taksa bung ranga in siam don po ni se an tol san don hau lo ti an mit menga tang chuan a chiang ema te tanga in koma har sanna tam tak lo su ko dun thian dun te chuan chung sapui mai laka chuan an ke che chu an tim lo ani chuta THANGSèLA chuan thop sat thian lompa aveilam pang sonang in tumla ading lama mi so kein kalo tum thunga nge a han ti chuan silai chu malama chuan a le ko zui zata chuti rual chia chuan THANGSèLA silai po sapui pakhat jok lam hoi chuan tin ko ve ngalin chunga pui cha thatak mai khok rum khop chuan ringmi PASALTHA pahnih te silai chu apuak rual thot maya chung sapui pahnih te po chu hu ngal tuarin PASALTHA te lama chuan an zuang dok ve zok mai boka THANGSèLA chuan a kut velam chuan rangzet hian amaron bo tu sapui bek bora chuan nazet mai hian alo vaya sai ranga po chuan amaron zuan tu chu a bek bora chuan a silai kom hian alo chungek mai boka sapui chu lea chuan tlathu dopin chung PASALTHA te chu an zam hau lo maya
chú tì rualin sapui te po an zambik chuang lo zam lo ve ta chu mun le muna chuan anin ma chon ta ma se an ma ding tlangwal pahnih te chu mi huai sen takan ni chu an hai lo nge ni chu ti mai chuan an bo zom bik lova chu ti rual chuan chung pasal tha te chu ve kual thawin thangsela te thian dun po chuan chung sapui pahnih te chevel chu an mei chera so phun enga chuan mu mai tum hau lo chuan an en ve ran maya an chem tum chu hu min an ma sapui che thun chau chu an nga ni ta an chevel mu mai lo tur chuan mit khap ei lo chuan an ena chu ti lain chung sapui pahnih te po chu ral ma chon thang ti hria tak hian tuman ron in sem ve chat maya chu ta thangsela chuan fiak thak hian saya in ring ro le ati rual chia chuan chung sapui pahnih te chu an lama chuan an ron dok chuak le zok maya chu ti rualin pasal tha te chu malama chuan kun deuh da chung hian an chem hriam zet mai an vai phet zok ta ka chuan sapui pahnih te po chu huk dupin an hliam chu tor haran ti ve hle ni turani len thlen rual chuan an tal nok maya chung hring mi pasal tha te chu an zuam sual ni nge in alang ta an bek bora pasal tha pahnih ten cheman lo hloi per lop mai chu an tan chuan thina thlen thei hliam ni lo ma se an thina ro chu ati ur hle ni turani ama ai chuan an room ring sau maya chu ta rang zet chuan ron zuang chuak lein pasal tha te pahnih chem vai voi ni na po chuan an tuma thel hau lo maya thangsela chuan sapui ron zuang dok zok chu atukuma tak mai chuan achem chu pil deuh thaw chuan lo sa thoin sai hranga po chuan amazon sapui ka re chu alo zau sak ve hok mai boka chu ta zet chuan chu sapui chu a ang pe ta duai mai le chu sai hranga chuan han nui put pa hian khai thiana iwan ang zau ta ve tuna chuan min se na thei don to hau lo ani kha tia han nai sau lai chuan thangsela chuan abitum zok chu anukalo cha fel to wangin sai hranga sapuin zon le tum chia chu amea chuan alo man chat maya chumi hnu chuan thanglam hoi chuan a chai huk thlata tur mai chu seipui tlangwal thanem fe in an lo thlir thup toni ti reng an hrelowa sai hranga po chuan thangsela chu zui ngal zatin tim thama chuan sapui chu an zo te chai hon maya chu seipui tlangwal ten an hmu chuan arang takaron poin sapui me chai ve nge tum chuan anon bo ta huk maya chu valu paina lo hmu chuan ngoi teu khatiang kha ni ngai lo ve thata ka kan ti hluma ni lo chuan heng nung cha te hi diriam mai chin ni ngai lo sakap thin te tan phei chuan in kut te reu kha a chol hlau dange tia sapui chu ka hlum sak mai tura thangsela te ngen ta ka chuan thangsela po chuan ekhai ikut zala mole alo ti tlat ta ka chuan valu pa chu mi ani leng ni hek lo le maya ke chuan kut ka thak don hau lo ani alo ti ve tlat mai thunga chumi hnu chuan thangsela chuan sapui chu kaplum mai tura an ti ta ka chuan sai hranga chuan a kaplum tange ngea chumi hnuwa seipui tlangwal ten sapui ruang pahnih zet mai anan mudun hnu chuan sai hranga chuan pakhat zawk chu a ke chuan han rapin avan vor zongin a chengrang chu han hoi tira chuta le sapui hladau chu ngopui khok kalfan rai chuan han cham ta sang bengbung zetia la e san thangwalin a chai o ke run bang moyan ang be buila thangkip nan mo rualin alurak zut ulo ahan ti wang hnu chuan ngopui chunga zen khuzam lui khop chuan silai chu an lon ta un maya pasal tha rum vunga chuan kadeu hau chunga thangsela chuan enin kanau nang ve thung le
han ti chuan thangsela po chuan ti hian hladaw cham ve ta Ziaktu banglai moyan kati kol ke Ziaktu moyan wang khodai vele shan thangwal chengrang rol moin kol ke fam tire tia han cham vele nu chuan silai chuan lon ulin chungo pui chunga sei pui tlangwal te chengrang puak thom le zen khumup mup mai chuan ngopui chung chu a choi moi phian maya valupa te chuan khaile sapui pahni le vokzona tur kha han boi pui ula kholam hi ipan wat tengu khai mi puin min lo muak nge hinarin oma anti ta ka chuan tlangwal te chu mongrit bik ni hlavin phurzet chuan an phesung sung maya chung tlangwal zozai maina hlangan an siam ta ka chuan kar lova chuan anin pe tamai renga chuta le kholam pan chuan sarang lu nen chuan anin zui ho ta mupa khuan masa khuan lai vel chuan kot chualama chuan pasaltha te thom chu ari khian ari ta hel maya chung tlangwal te thom chuan kho chung lam po achok phur hle ni turani kot chua sapui hnuk chat tu ten ladawan cham le mek ti chuan chin lo ngai thlave kar tu sang pui chuan thangsela o nge maina ladawron cham le veng mai han hriat chuan athin lung chu lomina nui ver to maya pasaltha inu thai ni tur hi chuan kei mei chemol le ningkhong hre tura khovel nun mangtran ve me khi kabang bowin itan hian katling don em ni le imol phona thlen tu mai hi kaniang ti ka van hlawem tin suang tu na chung ril bera pasaltha thangsela veina thinlung thangsela angai tu chua pia nga ain sit na lo thleng le thin chu amun huna chuna cham chuak nau maya lim tak chung si le lo thon na lian tak chu athin lunga chuan in buan thial ani thangsela te lo mu lo ngot chu ni theya hriat lo wangin rang taka tho chuakin lalmo lampan chuna chuak ve ta hloka thangsela ten lalmo lan lo thlen chuan seipui lal le upa te ba ka lalnu le lalfanu te chu lu ka sang para chuan lo chuang chuakin thangsela le sai hranga sapuyan zon na hlang chunga sapui thut vung maya an zon tel lop chu lal chung ku le lal tuala mi pui lo tlim hmur mai te chuan an lo en thup maya lal tuala lo thlen chuan lal chuan che hey sapui chuan angam lo lu sei tlangwala tong ta ni mo tina mengko kok maya chuti anga sapui pahnin lalina ron den chu aring phak lo hrim bok nen chumi zana seipui kho chung nun phungin thlak danglam thut mai chu atu te tan po chuan haider the ni hau lo ani chuta lal chuan ti hian han soya naktu ka heng kan khota na poilo khoi tu sapui lu hi kan ai nge turani han ti chuan mi pui te chun lo ho lu maya thangsela te po zan reilamani to boka pasaltha rum vungan ram hnuaya anin be dan te an soita ke la chuan seipui tlangwal le mipui te mak ti chu an ngoi duk maya chumi hnu chuan tlangwal rul te chuan atu ka salu ai nge tum chuan zolbuk lam chu an pan ve ta sanga zante rei to boka rei tak ti zui to lovin mutzain rel ta zingko la lo en chuan tuk dang ang bokin chung turni po chuan alal na van bo ruak zau tak mai chu aron o le duai towa chuti lai chuan seipui kha chunga chuan lalin sapuilu ai don ani tian hriat awangin mipui te po an phu sale lui to ani bera tuk thuanei kham chuan seipui lal le pasaltha te chu mei chein thuamin lalpa ber po chuan paikong hi phura akut le lama hui thlur chu kengin le lama chuan tuibur zuk tura keng thunga tuibur aya thukvut chu abeng khatlat thungani akha tokin chu han ham khului luya saku zakze chunga sapui chuan kal hual thawin
atui burdon chuan sapuilu chu han khong kara chuta lal chuan hote artui nei siak teang a han ti chuan artui min sa chu han phora alai taka chuan phel phokin ale lam chu ama chuan han mom maka chumi nu chuan sapui ka ang bui maya chuan sailung var chu han dain artui e zo po chuan sapui chuan sailung var chu alo lam huam reng sia chuta lal chuan khai kha nang ain ke zo masadai zo ka min zuam ngai to reng suang che tian kal hual thau pa chuan achem chuan diriam takin han sat saka chuti pa chuan diriam na an hla chu an cham zui le a kein lam chak karapanga nangin lam thlangi rap thungang ke chu lama ka kal chuan tlak lamai kal thung don ani kan hnuai chi ache tin diriam zet chuan han cham khum saka chutia saluai ten ti zo nu chuan seipui nula le tlangwal te chuan lam thain chon hu her zet to chuan ruai chu puar takin an kil ta zanlama chuan lalin chunga munzo pasal tha tele walu pa ba ka seipui lal le upa te chu an ti laya pasal tha rum wunga chuan o han thian khukin seipui lalpa hena chuan ti hian atia khaile lalpa keni khuwa po kan kholam pan zai rela hun to in ka hria hei chabro hun don to a han ti char ta ka chuan seipui lalpa po chuan ekhai chuti turem ni don ka khuale tuitan thei top chuin innunin tha pania keni chuan eng tika ma kan thei ngil to don lawani in khuale kan khuwa chu lungta ta par ma lo chuan kanin chom dol zel tong chu a han ti chuan munzo wal upa po chuan ni ele kanin sui fin tlat turla ni thuchia thutra atelian kanin phelzel turani tinalo kha chilve mak boka atuk mai chuan du thu han soile ta ka chuan lal chuan ole in thu ni ro se kan lain mule wat tura ngayang ati ta ka chuan munzo tlangwal te po an trin ve ta hloma chumi zan chuan thangsela le sangpui po chu luka pui thlaina chun en dul rui noya chuan thudunin sangpui kho harlok chu en su le fight thina thangsela chuan ngoite sangpui khatiang turani ngai lo ve pangdamin kanin mule emang sheom taka lungnur zonga indom kun ngot turani ngai lo palai karon tiranga kabula kum khua to turin kalaron hruai don cheni tia han hnem dap ta ka chuan sangpui in sum zo lo chu thangsela oma chuan a bei thlop maya pasaltha itel wa hun le ni ka chir tur hi keizong ka suang tu ngam lo ani tuna hian min hruai ve jok mai ro a han ti tham triak lai chuan thangsela chuan nilove sangpui ka kianga omi du ni nak mana chuan ichung tele nangma za omnan palai karon tiranga har sat na om lovin kanin nei tura ngai jok teang keima takpo hian ka ngai hle don cheni alo ti ta ka chuan sangpui chuan nget taka pomin ani chuan email lo lan hun chu kalo nga krenga nge tina kuang het sau maya chuta thangsela po chuan sangpui katiama che nang hruai tur che hian kalo le watang tin sangpui samdum ngil tle siau mai chu an chul hawa dot thule derna kan kara lo shangin kham sur le thina ko ruam thu takpo ni se sangpui itan kom zelang ti hi ilo shereng don nia ati le ta ka chuan sangpui po chu mitui parol treu chung chuan anui ve theita anin ton na chula rei hau lo ma se thinlunga mangai na par in ton tir dunin tarkun khu bi thlenga anin mangai na chuan an thinlung ve a par funga choi hun tur thlirin sangpui chu pasal tha mi huai sen
lau zia shelo ko pa huai sen farin sak tur hian khuanu ruat an ni re ngem ti chu a hre hau si lova an ma chuan eng tianga hun har sangen to don shelovin chumi zan chu hlim takin an mang du na chuta thangsela chuan sangpui engpo ni se ka trina hune zanina tan chuan ka trin san phot mayang che thlamuang takin lo omla khuanu zara adam hian hau phot maila kan lain tong le nge yang ati ta ka chuan sangpui po chuan ni e pasal tha kan chunga khuarel hi ain ang vek lova kan chan to ka khuarela hian lung oi thiamero a har thin ani hi tinan phun chuak ve sapa chuta thangsela chuan tirole ka trin sanang che saya po hi min ho san dai toin ka ring ani a han ti chuan sangpui chuan kan thian te pahni hi chu an man mo ma an kong hi abuai zo vekang ti kalo hlawani sai min thil dana khan lo thei lawa in lo lan le wat po ka ringe a han ti chuan thangsela chuan enge omzia engi soitum nange tia han zo he hota ka chuan sangpui la chuan nui se pa hian chu zong i thian pa kha zot ve to mai ro alo ti sam et mai sia chumi nu chuan thangsela zolbuk lampana kal chu aliam thleng chuan sangpui chuan a thlir zui vonga ole khati zong kha hemi thena tan chuan lo ni le phot Zela har satna danga omani lo chuan he thon thu hi zan tinada kan tu me